Awle, tun tuma ka mi kawm Pu Zirhrang Chuanga hi Kanghmun North khua a ni a, Reiek thlang a mi. Tichuan ani hi a hrisel lohna avangin, stroke avangin taksa hi a chak lo deuh hlek a, tin a tawng te pawh hriat a har deuh hlek tawh a, a beng hriatna te pawh a chak vak lo leh zel a, chuvangin ama sawi sawiin ka sawi tir a ni deuh ber a, zawhna han zawh te pawh ka ti tam vak lo va, amah ngaichang taka kawm a, a thil hriat te a sawi lo ngaihthlak hi tun tumah chuan ka tum ber a ni a. A chhuah khatna lama kan inkawm boruak a zir leh ama boruak a zirin chhuah hnihna lamah chuan zawhna te pawh kan zawt tam deuh tawh tur a ngai la a tha ang e. Tin, kan inkawm lai hian pawn lamah naupang thawm a lo ri nek nek a, hengte hi pawn lama mi va khap theih pawn ni bik lo va, min lo hrethiam dawn nia. Awle tun tumah hian Pu Zirhrang Chuanga Kanghmun North khua an kawm dawn a, ani hi kum 2015 khan stroke natna avangin a lo bawksawp deuh hlek tawh a, tun tumah pawh hian a tawng te hi duhthusam chiahin hriat a lo har deuh pawh a ni thei a, amaherawhchu an hriatna te hi a hlu a, nakin thlenga thangthar tena Mizo historian la rawn chhuina tur pakhat a nih ve vangin A hlu em em a, chuvangin kawm turin hei Aizawl a rawn kal lai ka chuh a, Bethlehem-ah ka zu pan vang vang a ni. Awle thuhma kan nei tam lo anga, ah ka pu a hmasain chibai aw. Chibai hle. Aw, hei Aizawl a i rawn kal a, remchang ka rawn la a, ka rawn kawm tawp mai dawn che a, ah i nangmah pawh harsatna awm pawn titi han chawlh te pawh kha hreh lem lo la. Zopa titi tapchhak zawk titi ang mai khan kan inkawm ang a, nuam takin kan inkawm mai dawn nia tiraw? A hmasain khawi khaw chhuak ngei ni? Kan khaw chhuahna hi hi ta Burma border a Cherhlun khua khi kan ni a, hei kan nu hi kan khaw thenawm thingsa i khaw chhuak a ni. Cherhluna apianga seilian khi kan ni e. Aw. A nih cherhluna apianga seilian si kang hmun nawtah eng ti tih te zu awm daih zuk awm daih nge in nih le? Aw nia sawi tur kha a thui deuh hlek ang a. I tun hma a kan ram hnuai na ah khan sangkhat Zakua 74 July thla khan India sipaiin Thingsai sipai ho khan Tarpho khua ah khuan min man na chuan Zela te kum khat vel ka tan tawh hnu khan an headquarter kha Min mantute headquarter kha a ser thin khi a nih avang khan Aizawl zelah min thawn thla a, kum khat vel kan tan tawh hnu khan bel belin kan chhuak a, chuan sangkhat Zakua 80 kum khan kan case kha an ti fel a, min release a. Hei mistiri lampang hi ka tui zawk tak kha a ni avang khan khati lamah khan mi hnuaiah te ka inhlawhfa a Aizawl ah khan tiang chuan hun eng emaw tih ka awm tawh hnuah W E teacher hna hi an la dawn tih kha ka hria a, Zel high sikul khat la ah khuan ka zuk interview ve a, chuan. Van ei thlak takin Pathian zarah lak kha kan u ni ta a. Kha kha engemaw chen kan thaw tawh hnuah politic boruak avang khan kei ka MNF ruh bawk sia. Chuan khati lai a sorkar kha PC party kan tih Pu Thenphunga hote kha an ni bawk sia. Min han man leh tar tar a, zan khat te hu tah min man tute battalion headquarter lam niang hmiang ka ti mai a. Vai vakawn Seven Day tlangah te huan zan hnih te ka zuk riak a. Khatiang kha ka ti kan ti mai a, chuan hna ka thawh tawh hnu ah khan politic avang khan kang hmun lamah kan thawh ang thawk bawk Pu Rohluanga nen khan min pawi fei thleng tawp mai a. Chutah chuan kang hmunah khan 81 August thla khan ka chhuk ta a, ka pension 2015 thleng khan ka awm chho ta a, kang hmunah in leh lo te kan din takah chuan kang hmun khaw chhuak kha kang hmun khua kha kan ti ta mai a, tiang chuan ka hun kha kang hmun lamah te pawh nupui fanau te nen Aizawl a han piang hman hi chu kan upa lam mi pahnih chauh hi an ni a, kang hmun a piang deuh vek khu an ni a. Tiang chuan hun kha kan hmang chho ta a ni ti mai a. Aw, tichuan hei ka rawn kal hma pawha ka lo hriat tawh i ramhnuai mi in nih lai kha kan sawi daih ang a. Khatah khan khutah Arakan lama in awm laiin nge ni inzinga pakhat kha ramhuai tihbuai kan ti dawn nge ni Pu Lianzuala kha mi kha a awm a. Chumi chungchangah chuan nangmahni hi in hming a lang a, a buaipuitute zingah hian engtiang takin nge kha kha in buaipui a, thil thlen dan te kha engtin nge ni hlawm le? Nge sawmsar a sawmruk leh pakkaw kum khan Bangladesh-ah khuan kan lut thla a, ramhnuai mi ho kha chuan Lianzuala Mualcheng khuaah te nen hian Platun khatah kan awm a, thianin kawm ngei ang reng tak hi kan ni a, chuan Tuisen camp an tia kan ti deuh pawp mai nge kan camp awm na kha Tuisen camp an tia tuna Bangladesh tuikhua zuk fin thla tu khawtlang khawthlang tuipui nena fin thla tu ah khuan camp kan neih a nih tih battalion ho khan chuan kan chhak lawk kha pang hua lawng kawr an ti a chu chu a awm bawk a lawng kawr khua atang chuan chuti lutuk a hla a a han sawi tur chu a ni lo va tah chuan hun engemaw chen kha kan khawsa a nikhat chu ai i ram chhuak ve hrim hrim tiang u zawngin kan tia kan thian pakhat zo hlirah lungchem lunglei district thin kha kha leh Lianzuala Mualcheng khua kan pathum khan kan chhuak ta a kan chhak ka khawm lawng kawr an tih mai kha mi tuikhur dung kha ni ang chu lawng kawr tuikhur dung ah chuan ih sa te kha khan beisei ve a mahse kan kap chuang lo va kan han chhuak. pawh kha ah ti hian kal hrang theuh vel a tilai hi RV ah inhmuh khawm leh na tura i hmang phawt mai ang u chuan hetah hian kan innghak khawm dawn nia kan ti a lawngkawr tuikhur lamah khan tiang chuan kan kal ta a. A engmah vak kha chu a tumah han kan va tawng vak lo va, kei leh Zohlira kha chu kan RV sawina ah khan kan chhuak hma deuh hlek a, kan chawlh vang vang a meizial te kha kan zu a tih lai chuan. Khan Zuala chu a rawn chhuak ve mai si lo va, khua kha a chawhnu her her tawh tih vel kha a ni bawk a. A hawsan ila patling bo thu a awm hleinem a rawn chhuak ve mai kan tia kan hawnsan ta. Chuan kan lui tlawh chhan tui sen lui kha kem atang khan a patling sawi a hlam hnih khat lek hi a ni a khatah khan kan thiante lung tih inbual kha an awm sup sup a kan intah sawk sawk a. Kan inbual ve tia kan inbual ai kha tlai lam dar thum vel bawr hi a ni mai awm ang aw ka ti a. Sana te kan nei chiah lo va, mahse a ni vel ka ring a. Chutih lai chuan kan thianpa kan nghah chhuah tak loh kan hawn san Zuala Lianzuala kha lui mawng lam atang khan hmanhmawh deuh mai hian a rawn chho a tikhan eh i va rawn chhuak har ve kan hawn san ta mai che a. Eng nge ka te in ei em sa te i hmuh em te kha kan ti a mahse a khati lam pang pawh kha sawi thei bik lawk lo va a hah bawk si a hlau bawk si kha chuan a han ding zawk a a thil tawn kha. Ti hian a han sawi ta a, kha ka inngah khawmna tura kan tih laiah khan ka rawn chhuak kha in awm tawh si lo va, ka rawn ko vak vak chu thawm ka hre bawk si lo va, an haw tawh a ni dawn hi tiin. Ka rawn ka rawn kal tur kha a khawng e meizial kan zu lawk tih ang ka ti cigarette ka han ran sawn tlung lian deuh kha a awm luah mai a kha sawn tlung chunga ka thu kha meizial ka tan chiah tih khan ka hnung lampangah khan. Ri hum hum mai hi ka han hre ta mai a ti. Ha kha eng nge mah chu le tia rum tang lung mai chu tih leh ka rifle ken ka silai ken kha ka lawh tawp a kan leh hawi chu sawntlung pawng sang a ka awm lai khan sakei a khu lampang. Nga an sakei lian nei chu sai ral hi an ti mai a tial dun mai hi a mi se mai tur hian a lo ang kuam mai a ti e khai ka thi dawn tho tho tih khan ka silai khan. Hawlh chilh deuh thaw hian a chalah ka zuk khap a ti a, a kha tlu tawp mai a, a tlu tawp ka zuk en leh hma khan ka lawt leh a, zuk kah leh kha ka tum a ti a, a kha ka han en kha a rawn tho kha mihring palian pui maiah hian a rawn ding ta luah mai a, chal a ka kahna khan thi khan a eng lo khan a put huah huah mai a, a hmai zawng zawng a hma lam zawng zawng kha thi hian a khat vek mai a ti a mi rap lutuk a kah leh pawh chu kap thei tawh lo tikhan a ka rawn tlan haw ta ringawt mai a ti a kha tia a sawi zo kha game lampangah khan a chho va ani pawh a hah thawk ang a a rawn bual ve mai ang chu kan tih kha a rawn lang thei lawk lo va kha khat eng a ti ngei ang chu le an tia kan inbual zawh tawh bawk a kan haw chho kha a khua lo sik a khua kha a sik ka a hlauh luat avang te kha a ni ang chu tikhan khua kha a han thim ta a. A pum kha a rawn na ta tlat mai a, eng emaw pum nasa tliah deuh mai tura kan ngai kha a lo ni mang awh niang chu a buai ta nuai mai a, a pum kha a na lutuk kha khumah khan a zang phal hian a kang awk. awk thei a, khatiang khawp khan a khawsa. Han tal buai chho ta sia, a zan khat na phei khan chuan a thian te ho kha mut kha kan hmu ta vak lo va, khan thawk tu dang kha a rawn awm chho ta. Kam i kah khan ka ram huai kah khan hei tui sen hnarah hian in sang sarih khua a awm a, a piah leh a rawn fin thla tu ah hian in sang a khua in ringawt pawh kha sang a khua leh sang sarih khua kha a awm mah chutah chuan ka ram huai kah pah khan ka ram huai ka nih avang hrim hrim in min kah a ni tih khan thu buai hla buai ah khan min lo theh lut ta sia tia chu chu sang sarih zawk khua a mi khan ram huai kawta lian zual kha thu zawt fiah tur khan an lo ti kha a lo nia. Chuan Sangsarih khua ah chuan court kha an hawng ta. An lalpa khan eng pawh ni se i thiam amaw thiam lo amaw mihring i ni a, ramhuai court ah hian Thiam hi chang ngai lo vang min ti ta mai a ti. E, va huphurh awm ve. A kha hun kha a han kal chho hret a zan ni khat vel lek kha an lal fanu a ti mai a, kha khan in a a nupuia min nei lah. Chuan theih tawp ka chhuah ang a, thiam chang mai ang. Hlau suh nupui ah min nei la tih khan a rawn thlem. ta a Lianzuala kha. Chu a hmel eng ang hmel nge a nih a hmel tha reng em tih te kha kan han zawt mai mai kei ni ho kha. E khai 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 a hmel that ta chu a sam te chu a dar hawlh hian a in cut rual phei vek a a tle sar mai a a dum lo va a var lampang hi a bawr lah a hmeltha zia hmeltha zia chu sawi theih pawn kha ti mai a hmeltha awm hle mai tikhan Lalfanu chuan. Lianzual a hnenah chuan a ka thusawi ang zel hian i ti dawn nia a ti a. Kan in chhawngah hian i chho zel ang a khi tah in chhawng sang berah khian darkhuang lianpui mai a tum pawh. An ti mai a hemi a hma bawkpui hi hei hi a inkhai ang a i vawk e vek ang a i vawk chhe vek ang a chuan i tan a tha ang a ti a tia tiang chuan ka han kal ta a darkhuang tum a hma pawh chu thing fak a tih mai a nih kha tiang khan ka hlap keh vek mai a ti a ni tikhan a pum hi a khat tawk a bik takin. Zan lampang khawthim hnu lampang hian a na hi a tam bik a tin a nat dawn pawh hian hei an lo kal leh tawh a nia nula hmel tha em em Lalfanu kha chhiahhlawh hovin sai nghawk thut phah boruakah hian. An rawn zawh na an rawn thlawk leh tawh a hei an rawn thleng leh tep tawh a ni kha ti mai a an rawn thlen awm velah hian chuan a pumna a khan chhuak tak tak mai thin a a kang lawp lawp mai a mau khum hi kan dawh a mi mal te te single khum ang hian amah a sa tha si kha ka bawh beh loh chuan a inpawrh thla mai dawn sia kha kha kan han bawh hi khum mau khum mai mai chuan a dawl lo che reng. A tukah hian hnah hian a thenin an neih siam that leh thlak ngaihthlak tih vel kha khatiang khan hun kha tuisen kemah khan rei ang reng fu hi kan hmang chuan tuisen kem atang khan thi tak. Mizoram pawh a lang thei a chhan tlang a ti mai a tah khan kan game kha kan sawn leh ta a chutah pawh chuan a nep chuang lo va a zual chuang vak lo va thutiang tawk tawk dar te kha an rawn nei ta a. A min neih chuan sai a hmuh pawh patling hlam hi i tan kan pe ang che chuan a pahnihna ah chuan pistol revolver Kan pe bawk ang che. Hei hi chu i thiante pawhin an hmuhpui thei ang che tia. A pathumna ah chuan rangkachak thi nalh deuh mai kha. Kan pe ang che, hei pawh i thian ten an hmuhpui thei ang che a ti a. A palihna ah chuan hei ral kutah hian engtik lai mahin i thi ngai lo vang tih te kha an tiam a ni. Mahse hetiang ram huai kuta kan thianpa han hlan ringawt kha rem kha kan hotute pawhin an ti lo bawk a. Bakah thla khat ngawt thla khat ngawt kha thang bo kha a ngai ti bawk sia. Lo bo hlen ta se thil mualpho tlak tak tur kha a ni reng mai. A rem kha an ti thei lo va. Chuan hun kha a kal zel a, ah kan awm dun tawh pawhin ka hre lo ka ti ka tih vel atang kha chuan ih rang a ti a brigade headquarter ah khan ar dali bawk khan. Kan hotute khan min awm tir leh a, Brigade Headquarter ah ka insawn thla a, chuan sawmruk pakua a lut kha sawmsarih pakhat khan a kan a tlan chhiat kha a ngai ta tlat mai. Bangladesh han fall thut mai ah khan kan zu ber ber a te khan min tlawm chhan tak tlat avang khan kan tlan chhuah dan kawng tur kha hotu ten ngaihtuahin zan khat thil thu ah khan chhe vek thei kha kan nia December thla ni 70 nge 21 tah khan lawng hmang khan kan chhuak thei ta keini ho kha chu kan chhak tlang dungah khan tam tak battalion ruk tih vel kha an awm bawk a kha kha an tawlh phei a kan inhmu thei vak chuang lo va chuan Arakan kan thlen phei hnuah khan ah Pathian khawngaihna ropui tak mai kan dawng a ah piantharna kha. A van hla hi ka ti mai a, pianthar a kha ngaihsak vak lo pawh khan an dawng an ti ang khan. Chuan Zuala pawh kha a piangthar niin ka hria a, tin ka sawi hmai ka let leh lawk ang e. Chhantlang kem kan awm lai chuan. Malkhum kan bawh chhe teuh teuh mai ka tih lai chuan ah vawi khat chu a tu sawi ber kha a ni ka hre chiah tawh lo va a hetiang hi chu patling kawr ha lo kekawr te pawh ha lo pin ruak ngah nghat hian duhthusam ah chuan zang bawng lem lo pawh hi zang hi lik chawp ila buk hi tlan hual thauh thauh mai ila an hlau khawp mai tih te kha an sawi a ni. A kha kan thian te pathum an hming a sawi ta lo mai a. A an hming kha an sawi tho asin kha kha ka zawh tum che ni tho tho a maw ka mi tlan hual vel kha ruak vek a tlan hual kha kha mi an hming kha sawi a pawi dawn em ni? A ni leh le a then chuan an sawi tho a. A kha a han peih a kawr leh kekawr te zawng zawng khan kek thla tlan hual thap thap mai buk kha. A rem reh lo rem tih kha kan lo hmai chang. Lianzuala kha rawn nui hawk hawk a, hei ti duh teh suh tawh a, hei an nui za em mai te kha a ra an nui za em mai ti tawh lo mai rawh u kha a rawn ti a, kan Bible saw ta saw. Lal fanu an rawn zawm leh ta e a han tih khan chuan Bible, Holy Bible hi kan keu phawk a, a taksa chung ti lai a thin bawr velah hian kan han dah a, hei hi an hlau deuh ber te chu a ti Lianzuala chuan. A nih chuan khalai khan zawhna Han zawh che pawh ka tum vak lo vai tan a harsa in ka ring a han tawng vel te pawh kha nangma sawi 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 kha a tha tho a marawh chu han zawh chak deuh che ka neih chu maw ka tah khan i car changkang deuh in an rawn kal tih te kha awm em i nula hmeltha te kha chu A changkang lawm nei ka ti mai a, Saingho thut phah a ti mai a Lianzuala chuan Saingho cherah hian chhiahhlawh te hianin a pang lehlam khatiang khan dawm kual khan rawn kal vang vang thin a ti kha kha in hmu thei em? Vawi hnih khat kha chu a tia hmu thei si lo a. A nih leh maw? Nula te khan a tira an run englo dawn khan, an run biak dawn khan kan hnungah hmelchhe pa lo kal anga lo hlau miah suh ang che tih te kha awmin ka hria maw? A ka hre ve chiah lo chu phei chu. A nih chu. A nih leh court a an inkhin thu kha le. Chu court ah chuan an han khing ta a. Ih. An court hmasa lam thu deuh an mai thei a, nang chu mihring i ni a, ramhuai court ah hian engtik lai mahin thiam thu i sawi thei lo vang tih kha kan tawn chu an ta. Mahse khami hnuah khan an lal fanu in. Lianzuala kha a duh e a vang khan chet dan tur te kha a hrilh chho ta kha a ni. Chuan court kha vawikhat thil thu ah khan a fel mai bik lo a ni ka ring a. Chuan ramhuai pa kha enga ti nge mihring a ni tih hret reng si a. Tiang anga tihloh leh seh te i tum i thiam loh tawp a ni thil tih dan i tih te kha an neih a ti. Aw a nih chu a. Chuan khami an inkhin chhung khan amah kha a bo chuang lo em ni? Bo chuang lo. Hetah i A thlarau ni awm chu kan ti mai a. Suangtuahna angin nge an rawn kawm a, a thlarau lam nge kha kha nia. A thlarau lam a ni ang kan a chhuah pawh kha kan awi loh hrim hrim a, zan thilah phei chuan. Aw. A ni leh khalai khan Pu Thangri te mah awm ve tiraw? Awm. Pu Lalhlui te khan awm bawk em kha? Ai, awm lo. Pu Thangridima pawh hi a lar ve riau a, lai velah kha chuan. In sergeant khan i nghe nghe in ka hria maw? Ni e. Lunglei lampang lunglei zo hnuai em ni aw tih kha nia Thangridima kha. A nih chu. Chuan Engtin nge ni ta zel? Amah kha a chiang lo zel nge nia reh hun a nei ve? Chu a rakan na kan han luh thei tawh hnuah khan a kem te kha kan han nei a, a harhna Pathian thlarau thianghlim kha rawn thleng a, a mitin mai kha an lawm a. An lam pawhin silai silai ak chungin an lam mai a khatiang khawp khan kan lawm a. A tih lai vel khan chuan Zuala kha chu a tha viau mai. Mahse rei tak kha ar kan ah pawh khan army headquarter ah army chief bodyguard ah khan ka kal leh a. Rei tak kha ka awm ta lo tlat a. Atang khan sarih hnih kum khan ai ka ti palh. Aw sarih hnih kum khan Zoram chhuak turin mi pasarih sawm tih vel lek lek tam pui ni lo khan chhuak turin min ti a khan kan rawn chhuak ta a sawmsarih pahnih a kan rawn chhuak kha tar pho lai a Lunglei district ah sawn min han man ta a 22 24 July ni khat khan tih vel chu a ni. Aw a nih tak chu. Chutih lai vel chuan in buai ve awm mang e aw mang an thlak awm. A ram huaiin a tih buai lai vel chuan maw buai ve khawp mai a engemaw ti ti kha a tam a kan battalion chang ni lo kan va hre pha em em lo va rohram lian an tih mai te kha tunah hun. Ai tlai te pawh aniang a, mau tuai awm hun tawh lo a te pawh mau tuai tha pui pui mai kha a rawn khur a tih vel te kha battalion hran kha a ni ta. Khatiang te kha a awm a, ramhuai ho kha tun hma chuan Mizo ram hi kan hmun pui thin ni a, mahse ah Kristianna hi a hnawk tulh tulh la kan awm thei ta lo a ti lamah hian kan pem thla ta a, mahse kan rawn chho leh tep tawh a ni. Hmun a ruak leh tan tawh tih vel te kha an sawi tih te kha a awm a, a tih ang vel kha a ram thim a ram a vang ai lo chu a rual pui pui hmun leh ih te pawh kha a ni bawk a kan awmna hmun te kha a ti awm tak te pawh awm awm tak te pawh. Ramhuai hi kan Bible pawh hian awm tak tak a sawi avang hian ka ngai lo an thawm pawh hi han sawi tham em em hian ka hre vak lo na a, an awm ve tak tak hi chu a nih hi a, kan Bible ber pawh hian a sawi bawk a theih ka ti mai mai a. Khalai khan maw Pu Lianzuala sawi dan pawh a inang lo deuh fo en tia maw? Khalai khan amah englo tute khan an khap deuh thin nge an sawi a sawi dan kha an thunun deuh nge hriat a ni lova an a thu dawngsawng tute khan chutiang chuan min hrilh a han tih khan a inang lo deuh zeuh zeuh a. Khalai khan a tawn dan kim chang kha chu nangni chuan in hre zui tawhin ka ring lo a. E khai, hre zui lo. Khami a boruak in tawn chin kha ania. Hetah thenkhat bulah chuan a tawn dan kim chang te kha a lo hrilh a. Hetiang khan thui tak tak kha an sawi thei ve bawk a maw khatiang i sawi ang piah lamah khan. A tlangpuiin khalai chin kha chu in sawi dan in ang tlangpui mai. Anih leh. Sairal i tiang chi kha a taka i hmu ve em? A hmu e. Eng eng tiat nge nih? A lian a puitling chiah leh chiah lo a nih kha ka hre lo va. Gauhati sahuana kuan mahna 95 kum khan ka beng hi kan zuk entir a ni. Tah khan na dang nei lo, tah chu ka chak tho bawk sia. Sahuan te leh engemaw maksak deuh hlek kha hmuh kha ka duh a, chunga kan va kal te pawh chuan hnai takah phei chuan kan en lo va, an phal lo va, a lian khawp mai a. Ih khunga kan zuk awm lai pawhin amah a thi hi chu a nih loh hrim hrim ka ring a, hei sai han tia pawh la puitling chiang lo te deuh lampang hi chu an ruh leh eng emaw hi kan hmu fo mai ramhnuai ah khan an seh thin chu a ni ang a te lam hi chu. Chawlh lawk i duh ang a. I hah tuin ka ring a, ka zawt lutuk ngam lo deuh che a rih a, tikhan chaw lawk ang aw, i hah ang. Hei.